Welcome to PC Shah's channel. Kumsang khajakwa somkwa paruka ka uton. He thil tong tu hi kan u nia kan no pan line henga thil ton hi mi soi kan thina mangshia de roi heng kala she thaya tuna ama ngei na ron soya kana vin minzia chu saka anchunga kalom khop mai tuna karon soi tur hi atak takani a ka u tuna ra siveng lungle ommek tonani ka u hi tuna chuan ra siveng kaushan pakhata kaushan upani to nge a ngai thla kanom jok nan keima tonangin kalo soi donani kumsang khajakwa somkwa paruk fawang olen lai ni a lungleya ka om mani khati lai khan tlangwal kumsom ni mi ka ni a kan thian ho huna le ngaya le ke hi tlangwal tan tir lano pangte tilo hian ram han chua ram han wa veli kan pe ve view zela anuam po kan tinaro thine ti chuan han vei le ngai tu em po nei thin lem lo chuan hun chu kan mangin kan nuam ti thin em chu kan ti zela tu khat chu kanin kota kan thut khom thep thop lai chuan kan khomor in top bera om parol umona chuan kan khoram pakhat belmol tlanga sa chana thomak pui pui riat thule a sakhi ka ngei po chuan anui thu te chu soi tamaya chutia soita ka chuan thu khom ve dang ho po chuan an soi deuh clear hloma chu thu ka riat chuan ka benga verzar mai tleirol in la parua le engma hlau ka nei lo tirwal lek kan la ni bok nen chu hmuna ngei mai chuan ramwa ve reng chu ka chak tatlat peka chuta ka thian te pani bula chuan belmol tlanga karamwa ve chak thule sachang in thomak pui puian hriat thina wang khera sachan ve ka chak tlat thu te chu ka han hrila ani chu kai ai phuran lo tanga chutian ni ai no pangzokin intipa taka ka chuwa chak thu ka hril chu tloman la deuh nge chu ka hrelo an chak zek thu nen lam chuan min lo hril let jok ka chuti in ama theyang bera chuwa zai chu kan rel ta ni khati lai hun kumsang ka jakwa somkwa paruk bor chho kha chuan tuna kan chuwa tumna le thoman riat thin na belmol tlang hi sala tam me ma tlang ming pu ma ni sela ramngo cha tak le tlang lian tak kha ni rima kan khobor vela chuan tlang lian ber pol ani vereng bokani san tampo hi amak ke mem hran lova a chan chu mi hian an tri deuh nge a hlat deuh wang nge tlo po zen lo ramani bok nen sachi sang tam hle tin belmol tlang hi kan riat ve ma khan thlan mol an lo mang thina thlan mu tur pola tam hle bok ma se hlo om to lo tharau sol pon om pe to lowang ti khopare ani to a thlan lunga ming in ziak po engma chia that thei to lo ani ti chuan zan nula rimna po leng hova in kom ho zel na chu ama theyang berakal tur chuan thu kan ti tlu ta watta a reize lo nan kwal thui ta lo mai la ti chuan gang kalni tur chu lo in her chuak ta pathen khatte phei chuan min soi thai ti thul ma se soi to angin in la eng morwal kan ni bok nen theng thonga kal lovin engma hian gang kal tur min dang zo don chuang lo ti kha ril ruwa omani bera riak tur po ni lo atul thu tariak mai thei tur tho chuan ganin puat cha kan tum dan ber chuan zan cha na ho mai kan tuma ma se zan ho pe om lo ta ka ti in riak thei turin mut bu them chu kan keng thowa kan chuak ta a amun kan han thleng chu rin ai na ngo chu lo chaina lo thim khup maya ngai angot zong ani lo mel ta khop mai ti chuan kan thian ho chu kan in sem dara mani se mual rana tia kan liam fel nu chuan thlanwong kung ka wa muta nga la ara tla le san lo chiar dup chuan min ti hlimin min ti phur kher mai ma se mun hi soito angin ane lom lo ema wang hian hoi olin thilra tlari nen phut jok ol thin khop mai chuta thlan nu ya kha to ka mu tur om reng bok nen ina oma in la pa ta ka soi zut ang chu ni lo ti chiang khop mai ka thian te hian nuam lon ti ve tho ngem le ti te chu ruwa lo lang zot ta ti chuan ka thlanwong mu kha chan ka tum ta mi a chin chi ran chung le ngun fe ka bel chian nu chuan kanin nga khom tur lam chu ka pan ta a thian te pani po chun lo om to a huna jok chuan sakhi ka thel thu le atlan chian na vel juk en le tum thu lo soya ma se khuat lai to wang le kanum na lai vel chu thim deuh khup to wang chuan
thim tak tak ma choi phot chu tha ka ti a kan cha fun chu kan ei ta a cho kan ei kham nu chuan huna chu a saka thel ta kum zui tur chuan a liam nga la keini pani ero chuan khua chu kan ngak thim chiang ta a khua thim chiang ta mo tia chuan chhuwa zai kan rel ve nga la ti chuan kan in then fel ve le ta a ka sa chan na tur lampan chuan ka kal hlok hlok ka a chuwa ngei le ka ngei karin tlatawang chuan a hmun thlen ka ngak lel tak zet ani ke hi lanau pangviau e ti lo hian ram wachal ve tak ka ni a sate nau te chu ka kap ve nual to a ma se sapa ngai kala kap lo zanin hian ka ngei ka in rina wangin ka phur hle ni ti chuan a hmun ka thlenga ka thu fel khara sa chana thang te ka do pe lo wang chuan a pia thing lian tak kak pui tang chuan ka chang ta a reilu te a chuan sa thom ka hre tamaya ka phur kher mai are tha boka a thom po chu ringang reng khop mai chuta karlova ma taka chu ka mu thei ta sa za pachal lian tha ang reng tak mai hi lo ni a arong kal ngai zela theira tla chu tuiti mel takin ron ei buan na chutia thila ei lai tak chuan ngan sai dup maya ma se mak deuh main atlumi alo mak takani ka na hi fitsom ni vel le ka hla ni a chu mai ni lo adar veilama tak ka futi ka chiang hle bok atlu lo kha mak tak zet chuta ka zuang thla a ka zui nga la ma se thom tak nial po ka hrelo khati khopa hnai tang khan ka pa a fu po ka fu chiang e mem tlulo ta po ni se tlan tha thei to lo tura ka ngai chu second nga chung ve lek chuan a bo mai ani amak ve shim kadinga thom chu ka ngai thlawang wanga are hian are tlok mai si beidong tak le lungnu tak chuan ka thu ta ringota chutia ka thut wang lai chuan kalampana rongkal thom ka hreta mihring rongkal thom ni ngei chuan ka hria helai vel hi na thel ro tam e mawang hian mihring kal le ram sakal hi a hria than the ani thom dim lem lo tak chuan rongkal phei zela ka thian te tue mo zok in minom pontum nianga in kan auton ve a ma se min chang mi alo ka wa piang chuan akal chu ding chat ti hriat tak hian a thom chu re makka ka au lo ve le aron kal ti hriat tak hian aron ri phei le buan thin lo na chang em po she lo chuan ka lo thli renga ka thian ten ni karin em awang te po ni ang aron kal na lam chu torchlight chuan ka lo chhun renga a thom aron hnai to nen engma che tak ngial po ka mulo chuta ka tirila lo nai minun man thuta torchlight po on ngam hri lo chuan ka thowa tlan chiat tuma ka in her chiat chu ka ma chuan mi pakhat hi lo ding run mai a thim viau na chung khan dingan omani ti chiang takin ka hre thei tlatani chuta torchlight on ka han tum chiat chu ka ke a hian thachak tak hian min pot thlu top maya ka ke jung puya takhina kut chuan min mana min khai kang lo pa ka ring le tu khum vel hian le juk si chang vel ani ka che thei lo chu ni ber mai a let ling zong chuan min khai renga chuta ron tong chuak ta helai hmuna hian sain lo chang ve zia mai kan zong le ha huk ta poin ka prem vek to ron changin ron ka po tum to reng su a ti ta a ma se mak deuh mai chu a o kha ara pom mi lova a thu mi lo bok mi zo tong pa ngai le mi zo tong ngei fia tak chu ni china min man tran tira ka tluk top pa khan ka torchlight kha kalo on man lawa ma se ka thlau le dai awangin leya chuna in on vu hian alo oma chu pa min man tu pa chu chhun bok nen theilo hian ka han mil le zeu thina a mel po ka mu chiang kher mai a mel chu ka soi thiam dan ber chuan kan ram then om manipur lampang mel hi angka ti bera a in thuam dan chu mizo tlangwal in thuam dan chi ni thunga ipte pui po akve thlap a mel kha ka mu chiang boka tu nu po hian muleila kala hriat thei ka ring hialani ti chuan chung thu te min hril nu chuan min thla a ka tla thlor ni mai hian ka hria akal nga la akal po chake mem chuang lo mihring pa ngai ka lang chia hi ni min hnung chon chung chuan reilo te akal pil ve tamaya ataksa po ka mu chianga ke ai mai na toina cher zok hiala khati tak maya min zo em kha amak khati tak zet alan dan le a oina zirwa nge niang ka hlawak mi alova ma se ka ngai ro thalo hle thung chutia makti taka ka omreng lai chuan ka thian te pani chun lo lang hlola min lo aw pa boka kadam song thei hial
chuta ka thil ton chu ka han hrila an ni pon an lo tong ve ve a keima ang chia kha na hrilin a lo khai kang ve ve bok chu ni in ma se min khai na inang lo vek thunga ke ka ke ding lam zung puya tak min khaya huna chu a ke tang zong zong merina khaya ngaya ero a ke re ka khai thungani a thumin hrilero inang chia chia vekani ti chuan kan han soi thui zela min khai tu kha mi thu munani mayangim a mel le a in thuam na zong zong po kan soi da na inang vek ti chuan kan ngai tha chi lova makkan ti boxi a thu soi chu zom thain kan ria a kan hotanal nalani khatatang khan ram hoya rau rau po hian a fel deuh le a zoi oi deon lo om ve nge nge moni le ti zo na tam du khop maya ram hoi ni lowang ti donila khatiang mani ai te in ke zung puyamana min khai kan lop thu om boxi lo la si tlangwa nge yani kan ring tlang ta ni ole a lo om lutuk lo nangin amak ve e makaron ser ve cheuni phuat chopani lova atak nge ka tonani ti min lo hriat sakula thange